Kum zabi sarihna, seventh century BC, lai vel a ni a. Khawvela ram ropui leh lian ber, khawpui kulh bang sang tak leh chhah hlurh mai hmaah i ding mek a ni. I hma zawnah thlaler lum tak atangin thli a rawn tleh a. Mahse, chu thli chuan pangpar rim emaw, thing hnah rim emaw a rawn keng tel lo. Thisen rim, thil kang ral rim leh thihna rim a rawn nam tel tlat mai a ni. He khawpui hi hnam dangte tan chuan hremhmun tluk hial a rapthlak a ni a, a hming chu Ninevi a ni. Assuria lalram thil ti thei tak khawpui ropui ber a ni a, he khawpui hi a lian hle mai a, a kulh bang te chu a chhah em em mai a, a chhah zawng hriatthiam nan chuan ti hian han sawi ila, sakawr tawlailir pathum lai a rualin an tlan thei hial a ni. A bang chhah leh sang tak atang chuan Assuria sipai rawng tak tak ten ral thuam hlauhawm tak tak te nena inthuamin khawvel an thlir thup mai a. Khawvel hnam tin reng te hlauh rawn leh khur chunga chhih an chawina hmun a ni. An sipai hmaah chuan lalram ropui tak tak te an tlu a, anmahni dodaltute chu dimna tel hauh lovin nungdamin an vunte chu an lip a, an mit an kher chhuahsak a. Theihnghilh theih tawh loh turin rawva takin an sawi sa thin a ni. Ninevi hi Jona khan an sualzia chu a hre chiang hle mai a, heti taka rawva an nih avang hian Jona khan Ninevi a lo hua pawh kha a thiamawm loh hran lo a ni. Mahse, Pathian hmangaihna chuan sim turin a la nghak fan a nih kha. Mihring mitah chuan he khawpui hi a chhe thei lo, a him tlat a, tumahin he khaw ropui tak hi an tihchhiat theih a rinawm loh hial a ni. Pathian meuh pawhin a tichhe thei lo ang tia lo ngai tawk pawh an awm ngei a rinawm. Mahse, engkim a rawn inthlak danglam dawn. He khawpui, khawvela thil ti thei ber leh hlauhawm ber ni thin hi vut leh vaivutah a chang dawn a ni. He khawpui tluk chhiatna hi sipai chakna leh ralthuam avanga thleng a ni lo va. Israel rama mi retheite zawlnei pakhat Nahuman a tak rama a thlen hma daihin Pathian hmingin a lo puang lawk daih tawh a ni. Kum BC 120 a lo thlen meuh chuan he Assuria khawpui ropui hnam tin rengte sawisatu hi a ropuina chu hmuh theih loh tur leh theihnghilh theih hial tur khawpin a tlawm dawn a ni. Engtin nge he khawpui chhe thei loa an ngaih hi a chhiat tak? Tute nge rawn bei a? Engtin nge Pathian thu a lo thlen dik tak? Hei hi BC 120 Ninevi tlukna chanchin chu a ni. I mit han chhing la, he khawpui ropui zia hi han mit thla teh. Tigris lui kamah kan ding mek a, kan hma lawkah chuan khawvelin a hmu tawh a zawnga khawpui lian ber leh ropui ber pakhat chu nisa hnuaiah a tle sur mai a. Kulikawn atanga dur tlang thleng hian han ngaihtuah la, Chutiang tiat vel emaw a aia lian mah chu he khawpui dung sei zawng hi a ni. A hungna kulh bang chu a sang em em mai a, feet za chuanga sang a ni a, a chhah lam lah chu kulh bang chungah chuan sakawr tawlai lir pathum lai a rualin an tlan thei hial awm e. He khawpui chhungah hian lal in ropui tak tak, Pathian lem biakna in sang tak tak leh leilung hausakna tin rengin a khat liam a ni. Mahse, he hausakna leh ropuina hi engtin nge an neih theih i hria em? Thawhrimna piah lamah thisen leh nunrawnna vang a ni. Assuria sipaite hi an hun laiah chuan thihna nena inthuam an ni ringawt. Khawvel chanchinah thir ralthuam hmanga sipai rual inthuam chhuak hmasa ber leh chak ber an ni. Hnam dangin dar leh ralthuam hlui an hman laiin Anni erawh chuan thir hriam tak tak an hmang daih tawh a ni. Sakawr tawlailir hmangin raldo an thiam em em mai a, kulh chhah tak tak su chhe thei tur khawl lian pui te siamin an hmelma te chu dimna tel miah lovin an sipai te chuan an nui miah miah mai a ni. An kalsan tak an hmelma te awm hmun apiangah chuan meikhu leh thihna chiah an hnutchhiah thin a ni. Mahse, an sipai rual chakna aia hnam dangten an hlauh ber chu an nun rawnna hi a ni. Assuria mite hi an ral beih dan a rapthlak em em mai a, lal dangte an hneh theih nan leh mi dangte hlauh tir nan thil rawng tak tak an ti thin a ni. Khawpui an lak tawh chu dimna tel hauh lovin an run a, an mi mante chu an hnar emaw an hmuiah emaw nghakuaia sangha man ang mai hian an khai a, sa an pawt ang mai hian an hnuk kual thin a ni. Chu mai a la ni lo. Lal leh sipaite chu an la dam lai ngeiin nungdamin an vun an lip a, hmun ualau takah khaw dang mite hlauh nan thing ban zum takah an mi man sipaite chu an thil tlar put thin a ni. Hremhmun tak tak chu leilungah an rawn thlen a ni ber mai. Hetianga an thil tih an theh darh hian awmzia a nei em em mai a, khawpui tam tak chuan indo hma hauhin Assuria mite hi an rawn thleng dawn tih an hriat ringawt pawhin chutiang sawisakna rapthlak tur ai chuan tiin anmahni thuin an kulh kawngkhar an lo hawn sak hial thin a ni. Chutianga an hneh tak ramte atang chuan an rohlu ber ber te, an rangkachak te, an tangkarua te chu Ninevi khawpuiah hian Tawlai lirin an phur lut zut zut a, khawvel sum leh pai chu tui luang ang maiin he khawpuiah hian a luang lut thin a ni. Khawvel lal hneh theih loh, sakei bak nei ropui, Assuria chu a vawr tawpah hetiang strategy hmang hian a ding chang ta a ni. Mahse, thil reng reng hi kum hlun tur a awm lo. Khawvela sipai chak ber leh khawpui ropui ber ni mah se, he nunrawnna leh chapona hian chhungril atangin tur ang maiin Assuria hi a rawn ei chhe tan dawn a ni. Phuba la chak hnam dang an rawn inthurual tan ta. Tute nge he khawpui ropui tak lakah hian hel tan ta ang le? Eng thil lian leh ropui tak pawh hian chhiat hun leh tawp hun an nei thin a. Khawvela Lalram ropui ber ni thin Assuria pawh chu pawn lam atanga beih an nih hma hauhin a chhungril atangin a rawn tla hniam tan ta. Assuria lal ropui leh rorum berte zinga mi Assurbanipal a thih meuh chuan lal thutthleng inchuhin an ram chhungah buaina a rawn chhuak a. Unau leh unau an inbei a, an sipai rual chak tak te chu anmahni leh anmahni an inbei ta tlat mai le. He inhmelmakna leh inremlohna hi an hnuaia kum tam tak lo kun tawh hnam dangte chuan an lo thlir reng a ni. Ninevi khawpui atanga chhim lam Babulon ramah chuan helna mai a rawn alh chhuak tan ta. Kum tam tak chhungchhia an lo chawi tawh, an hausakna an lo chuhsak tawh, an unaute thisen an lo chhuahsak tawhna chu theihnghilh an tum lo. Babulon lal thar Nabopolassar-a chuan Assuria laka phuba lak chu a thil tum ber a ni ta. Mahse, amah chauh chuan a hneh dawn lo tih a hria. Chuvangin, chhak lam tlang rama cheng sipai ral do thiam tak Midian lalram Siazaresa nen an inthurual ta a ni. Sipai ral do thiam tak Midian lalram Siazares-a nen an inthurual ta a ni. He tangrual sipaite hi khawvel chanchina sipai rual hlauhawm berte zinga mi an ni dawn ta. Babulon sipaite leh Midian sipaite bakah hnam dang dang Assuria ho nunrawnna tuar tawh apiangte chu an rawn inhawr khawm a, phuba lak chakna hlirin an thisen a so vut vut tawh a ni ber. Tichuan, indona mual mi sang tam tak thihna tur chu ruahmanna siam a ni ta. Phuba lak chak, an hmangaihte thisen ngei phuba lak chak tak tak tih duh dah tuar mek te chu mei alh nasa tak ang mai hian an thinlung chu a rawn alh ta. Sipai sang tam tak, sakawr tulai lir te, thir hmanga siam ralthuam nena inthuam thap te chuan hmar lam panin Tigris lui hrulah Ninavi khawpui chu an rawn pan ta mup mup mai le. A va han pui rem rem tak em! Khaile, Ninavi khawpui chhungah chuan enge thleng ve le? Tangrual sipai ten an rawn pan mek tih an hriat ve leh Assuria lal Sinsar Iskuna chuan khawpui kulh lian leh chhah pui pui chu a khar phui tir a. Mahse, hlauhna aiin chapona a la lian zawk. Tunge he kulh ropui tak hi rawn su tlang thei ang? Pathian meuh pawhin a ti che thei lo ang tiin a la inngai a ni. Mahse, a ngaihtuahna hi a dik loh zia chu hemi hnua thil thleng hian a ngaihtuahna chu a dik chiah em tih chiang takin a rawn tarlang dawn a ni. Kulh bang sang tak chung atang chuan Assuria sipaite chuan an ral thuam nen an lo thlir a, an hma lamah chuan vaivut khu a rawn zam chho chuk chuk a. Tangrual sipai Babulon leh Midian sipaite chu an rawn lang ta. Sakei bak nei ropui, thisena tui hal, phuba lak chak tak mai leh chinghne te chu an inhmachhawn ta ran mai. Boruak a va tang em? A hma angin an tlawm leh mai dawn nge? Thih tum lo val rual tiin an inser ru zawk dawn. Khawpui pawn lamah an innuai a, thisen a luang tan ta. Mahse, khawpui chhunga luh chu thil theih a ni dawn em ni? Kulh bang chhah tak chu engtin nge an tihchhiat thei ang? Thil mak tak a thleng dawn tih erawh tuman an hre lo. Mahse, mihringte suangtuah phak loh leh Zawlnei Nahuman a lo hrilh lawk diam tawh ang ngei khan thla engemaw zat chhung chu khawpui an hual bet ta. Khawpui pawn lam chu thisen rim leh meikhu rimin a khat a. Babulon leh Midian sipaite chuan Ninevi kulh bang chhah leh sang tak chu tih chim tumin theih tawp an chhuah mek a ni. Mahse, hnam dang sipai rual hi an tam hle nain Ninevi kulh bang chu a chhah lu lai em a, an ral thuam neih ang ang te chuan a su tlang zo lo a ni ber. Assuria sipai te chuan kulh bang chung atang chuan thal sang tam tak ruahsur ang maiin an rawn kap thla a. Hriak tui so te leih thlain tangrual sipai te chu an rawn bei let ve bawk a, kulh kawngkhar chhungah chuan luh theihna a awm lo a ni ber e. Ninevi khawpui hi tuman an ti chhe thei dawn lo em ni? Sakei bak nei puk ropui chu a him dawn ta em ni le? Mahse, Pathian rorelna hi mihringte ralthuam leh sipai chakna ah a innghat lo. Zawlnei Nahuman lui kawngkhar te chu hawn a ni a, lal in chu tih ralin a awm a, Nahuma bung hnih chang ruk Bible-a a lo hrilh lawk diam tawh chu a takin a rawn thleng dawn ta. Ruahpui van awn a rawn sur a, Kosro lui leh Tigris lui Ninevi khawpui daidangtu chu a rawn lian ta thut mai le. Tui chu a phone-in a rawn phone hlup hlup mai a, khawpui lam panin rawl thar rual thinrim tak ang maiin a rawn ri phei ta hum hum mai a. Sipai sang tam takin an sut tlang theih loh, chhe thei loa an ngaih kulh bang sakhat leh lian pui chu tui lian chuan a hnuai lam atangin a rawn chiah zawp ta. A innghahna lungphum a tihchhiat takah chuan ṭek tla ang maiin kulh bang sei pui chu a rawn chim ta rup mai le. Kulh banga chim chiah chu ṭangrual sipaite tan kawng a rawn inhawng ta. Khawpui chhungah chuan tui lian ang maiin sipaite chu an luang lut a, in tin leh kawtthler tin an luh chhuah a. An hmazawna an hmelma te chu dimna tel hauh lovin an nuai ta miah miah mai a ni. Assuria miten hnam dang laka an lo lantir thin nunrawnna leh rawng taka sawisakna te chu anmahni chungah ngei a rawn thleng let ta. An lal Assurbanipala leh a hmaa lal ten an hmelma te an lo nghaisak dan zawng zawng te kha theihnghilh a ni lo. Khawvela khawpui lian ber leh ropui ber ni thin chu meiin a kang ta hluah hluah mai a. An lal in ropui tak te, an sakhaw biak in lian pui pui te, an rangka chak leh tle reuh zawng zawng te chu mei vapa a chang zo ta. Sakei bak nei puk chu rauhsan leh tihchhiatin a awm ta. Khawpui hlauhawm leh nun rawng ber mai kha zan khat thil thu ah vut leh vei vutah a chang ta. A ropuina leh a lal lukhum te chu nuai bo a ni a, khawvel hmaah Assuria hming chu thai boin a awm ta a ni. Pathian thu zawlnei ka atanga lo chhuak chu a hun takah rinhlelh rual lovin a lo thleng famkim ta. Kum zabi tam tak a lo liam ta. Kha khawpui ropui, khawvel pumpui tikhurtu, in lian pui pui leh kulh bang chhah tak awmna Ninevi khawpui chu vawiin hian engtin nge a awm tak zel? Hmuh tur a awm tawh lo. Iraq ram thlaler vaivut hnuaiah hnim hnawk tak, tlang pawng tak tak hnuaiah a inphum bo ta hmak mai a ni. An ropuina, an hausakna leh an ralthuam te chu hun leh Pathian rorelna hmaah chuan eng tihna mah a ni lo a ni. Khawvel thuneihna leh lal lukhum te chu chhum lo langa ral leh ang mai an ni a, an ral leh mai thin. Mahse, thil pakhat ral ve ngai reng reng lo a awm, chu chu Pathian thu a ni. He khawpui chhiatna chanchin hian min hrilh a tum lian tak pakhat a awm a. Zawlnei zawna hun lai kha han ngaihtuah let leh teh. Ninevi khawpui kha sualna vawrtawp an thlen hnuah pawh Jona chuan Pathiana rorelna thu a tlang au pui a. Lal atanga mi hnuai hnung ber thlengin an kawnga an chapona an hren zawng zawng te hlipin sai ip puan sinin Pathian hmaah an lo inngaitlawm tawh a nih kha. Chutah chuan Pathiana rorelna chu lak kianga awmin a khawngaihna ropui tak a lo lantir tawh a nih kha. Mahse, an simna kha a tlo lo. Kum zabi khat a liam leh meuh chuan an nunrawnna leh an chapona hmunah bawk an let leh ta a. Zawlnei Nahuma hun a lo thlen chuan khawngaihna hun chu a tawp tawh a, Pathiana rorelna dikin a rawn nang ta a ni. Chapona hian thihna a hring chhuak a, roreltu dik chuan thil sual a haider hlen ngai lo. Vawiin hian keini pawhin kan nunah Ninevi khawpui ang maia chapona te, mahni inngaihsanna te leh khawvel hausakna kulh bang sang tak tak rinchhan kan lo nei ve em? Kan nihna te, kan thiamna te hian Pathian rorelna lakah min humhim dawn chuang lo. Ninevi khawpui anga tlukchhiatna kan tawh ve loh nan kawng pakhat chiah a awm. Chu chu Isua Krista Kraws hnuaiah inngaitlawm taka kan sualte sim a, amah kan pan hi a ni. Simna tih hi rilru thlak thlengna a ni a. Chu chu Pathian ngai ngai miah lo ten Pathian an lo ngaihna te, sual haw ngai lovin sual a lo huat te hi a ni. Pathian chuan khawih thar che rawh se. Jona hun laia an simna kha Pathianin a ngaidam thei a nih chuan vawiin pawh hian thinlung leh tih tak zeta inngaihtlawmna nena amah pantute chu khawngaihna leh ngaihdamna nen a lo hmuak reng thin a ni. Khawvel kulh bang aiin Krista ngei hi kan kulh bing nghet leh himna chu lo ni zawk rawh se. Ngaithlatu duh tak, hei hi BC 120 Ninavi tlukna chanchin a ni a, i beng a lo tlai ngei ka beisei. He video hi i lo hlawkpui a nih chuan subscribe button kha lo hmet la, i thian emaw group ah te lo share la, lo like ngei ang che. Ka lawm e.